Ole online registration ti du tan tuna mi screen record hin enanga chuan olsam takin mani in COVID-19 vaccine booking ati thei don ani ama saberin link anlo da a hemi link a hian kan click a kan nga ka nga deuh hleka ngai thina aron lan mai lo chuan achunga helaya bial dinglama bial hi me tur ni ama ro chu mi angai lo ron langa hei la lot zo lo dewa tuna hian enter your mobile number ti hemi in Taipei underline na hian mobile number in chudon ni nioi mobile number kha mino rilok ni ta hian kan mobile number khamo khami akhan OTP one time password antia password keima ni fill up ani ngai em 9366 571 726 chuanin hemi hi get OTP ti a hian kan hmetang chuanin OTP kha vazot ro le OTP hi second za som sri panga tangin countdown na password kha khami kan chhut lu mobile number a kan lo thleng do na OTP khatai kan chhulu do na ni OTP kan hak lo kang lo hak lo ro a hian ron soya 3578 3578 more. Say that. 09 chu song chu mi 357809 ale kakhania chuanin tuna hian can register ta you can register 4 members with one mobile number intia tuna kan register mangkhan keimani mobile number pakhathian midang palimo kan register theini chu midang pali inchung ko member a khan midang pali kha in register sakwe theini chu register member a hian kan lutang tuna hian photo proof a khan kan lutanga chuanin ta hian Aadhaar card nei chuan Aadhaar card thi kan da mai anga chuan a hnuai hian Aadhaar number kha kan da doni Aadhaar number kha aron thon che em nang ma kha ta hian Aadhaar number chhut lu tur a hnuai a hian Aadhaar number a kan hmingin zia dan kan zia kang chuan a hnuai chun mi pa kan ni chuan male kan tinga hmeichhia kan ni chuan female mi pa po nokin Aadhaar number 65 36 6804 008 0 ka pandemi 0 pathum 8 ania chuanin Aadhaar card akhan in tinga hminga om 8 lalung oi tinia ta hian mi pa ni chuan mi pa hmeichhia ni chuan hmeichhia tiang deuh khan male female others oma mi pa ni chuan male kan tinga female ni chuan hmeichhia ni chuan female mi pa pon kan ni lo hmeichhia pon ni lo in ti ho khan om thina chu wang chuan others ti hi an lo da to ni khowela chiat to zia en na ni hi mo mi pa pon ni lo hmeichhia pon ni lo in ti hin tam to ni khowela hin ani chu hmeichhia kan dang chuan date of birth pa ai khang lo kum pa ai khan ma kum ma pian kum chau kha sangkhat zakwa somriat panga ti kha to kani register individual register successfully lo tani ti hian in register ta chuanin Mizoram sarkar hian booking a hong thina antianan
hela hian not vaccinated entia vaccine ala lo ti kha heta I aron document ta chuan a hnuaiah hian dose 1 appointment not scheduled atia dose 1 pawh kha I booking ilati lowe iti du em ti in a hnuaiah schedule ti ram ta a schedule ti khu kan hmet don ni kan hmet ta a hi lo lang ta ni search by pin code atangin a search thaya lunglei chu 796701 ania aizol chu 796001 ania amar su district angpon zon theita district ang hian kan song don ni district a chuan kan state a chuan Mizoram kan ni he tin kan swipe thanga Mizoram kan enang em a Mizoram a kan jutang chuanin select district a hian lunglei district kan ni chuan lunglei a kan dang chuanin chu search kan hmetang kan search ta a heng hi lo lang ta ni kum som pariat atanga som pariat chunglam panglak tur ni wangin 18 plus kan hmet ton ta chuanin khu lo lang le ta ni ni kwa June a hian booking vaccine an lameka ni kwa June a hian vaccine an lameka amai ro chu daria ta te booking ti hun kan honga daria ta khan hemi port la hian lua chuanin booking kha ti tur ni ta amai ro chu booking ti tur hin tam li tuka minute thum chung ten an lo book zo hon vek thil ni chu wang chuan tuna lung leya mun thuma vaccine an lakna BSF camp zo tlang te lung lei government college le sub center veng lai te chu tuna hian engma book thei to lo ni nak tu ka hian dariat le tian hong le mai theya chu chu cha na ngai ni khumi khu antirnan booking alo thei ani chuan booking an hon huna chuan lunglei government college a khuan 0 slots tia ya khuan mi somnga palitana lak thei ni ta se nga li ti te lo omanga chuanin chuta chuan kan lutanga mo kan lutanga adhar za ta lo langanga kan lak hun tur kha kan lak hun du hun khatar som pakhat atanga dar so pani dar khatanga dar ni ti te khamia khan kan choose lenga kan thlang le don ni chu ti chuan booking kan ti fel ti nani in register khachu ti ngai tur nia booking kha chan angai le bokani kalome